Pangpar rose te pawh ni se thlai te pawh ni se engtin nge pawisa seng lova hetianga par tam deuh ih a nih theih tih chuanin ka tih dan chu ti ve duh te in lo awm takin ka tia englo hei hi chu hei a tha chi ni lo ta maw ih hei a par khi a man tlawm chi kan tih ang chu khatiang kha a ni ta ih hei mahse a vul tam thei lutuk a nih chu maw eh purun sen kha tuiah khanin ka chiah ta ka chhin phui a tikhanin ih ni thum te kar khat te a aia rei te khatiang khan ka chiah ta maw khatah khanin tihian a rawn vul chuk a nih chu ih a par tamna tih ang te khatiang ang kha pek a ngai tawh lo khami chauh a ni lo banhla te pawh hi maw banhla te tikhanin bur chhungah ka khung a tui nenin ka chiah ta khami kha ni thum kar khat hnu khatiang angah khan ka englo ta tihianin a rawn vul chuk a nih hi.